Thì mal somate lo ni hi ni po he bu te po thakop me le thlo zo lo ba tian ku te ko nan lo om thla a tan thlam o kon kan chukal don ni chen ei mi hi a varanda vel a zau nuam buk si ruwa sura chun chol la ya hi hian ram ri ti nuam tu man sang ki man mangani hi in hu ta lai ni wa lai phala ta hin an lom pa ma siama Cái kim hiểm về cái mít thì nó đi. Wow. ilang lo takla ka kan mo kui gondo ilang tu lo hi ramdina lo dona lo ni hi abu po ji om ve khop mi ki ta ki thla ma nei ve a dona lo bu athakol tu to mai ku ta khon ti khon an bunga loma hi ma lo ni a then so thing mun an thawa ku so thing pu thakop mi hi lai so thing pu pudang ate so thing an nei thakop mai nuni bye bye hey don ate so thing hi a hi a putluang te lo han bu ani tingai kong thlang so thing chu hi a na ing fur mai so thing khi a dik lo tlat mai bu pui thlo lai kan kal na pu zona te bu kan ti kha nia ring dup mai
na hmuna an zukal chil ei to lo ni wa sur du le tuka a hmuna kal lovin ti hian ara tangin an han lange tilai thlanga thlam khu an thlam pakhat zawk ani an lo zau boka hmun nia thlam an sa ni thlam thlanga khon ti khon kor kam thleng tuanin lo om thla vek ani he tilai hi dampui a veilo hmun ania hei ani hianin hrui hrong zeu a veilo pawh an tiak tan pheuh pheuh a veilo nei tha kopang tilai tlang dung thei hi so tilai lang top teng sawn veilo hmun tur ania akinah chuan veilo hring dup tur a ngai hianin khu ta khuanin tluang te nu pain an thlo mek boka an lo tilai ki api mare mi te lo kan ti an kalna kha nia an bu khi tha em mai tilai kon phei ti lampang puare sa te bu po tha ta hian pudi pi te nu pain khu an thlo mek boka lo ni pon bu tha an pil mak to mai khu an zang lang det ani Emmanuel anu bye bye la an bu po tha an lo po hnim du engvel chu ni te ron lang ve re ula hey lowa ron kal nol mai zol lam atangin bi chet ho an ni hi inglai kong kam po he mim ban tu phei ut mai he mang tang kai thiam khop mai kong dung chen ve mim mathenen ke ka an thala a chu chung ko chi se man vel ten mang thin ani tinglai po he ur ma lo nia thlai mun hian bun chang thla ka marcha nen ta hianin a veilo an thi a veilo tiak te po om tan to ni ti hian marcha kar hi om fup mai a nakina a veilo an ron pui tling anga an lian don ani so tilai so pizaka pi te thlai mun ani so an la mek ani don so YouTube a danakin zela aure man he veilo tiak a sei same ka veilo mun ani po nei zawa he ki tilai ki thla mania an riaka veilo tiak nakina chon tilai veilo in a hring chho dup tur angai la bye ro so that's pick up an pa ki ta khena chho to a sutilai an thlo fai to a ho so marcha an ne marcha pon nei thakhup mai don a so kirlowara chho thei ni chuan tihian marcha ki om khat chho veka kara son veilo te an the boka nga kopang
veilo tiak an ni hi heng ho hi po at ho hi pu pulaya lo ania pulai ram sang lo hi lo nei zawa heti lai tang hian thlam thlanga hon lo om thla du maya ni a veilo tiak po lian khop mai yen ko thlam ania vai mim te po akara hian ti hian an da a hi so thing mun ni thunga heng tiang lai a he tia pochang ho hi veilo tiak an ni a intlanga chuan kan ei zonna a chum kan lak lu theina chan chu veilo te marcha te ini tlang puya thlai dang te ro hi chu khopuya phurlu tur chuanin a boi thlak thina a kongkal man nen ret a tha thei lowa veilo hi aram nei te chuanin kan ching tlang puya ti hianin hei lo lian deuanga bitokin han siamanga chumi zo alo an hun chhawanga ti chuan veilo hi narum takkar narum takpo ni ma sela lo thei lo kan chian ngai na chen hi oma chung ko in to del te sum hai lu te kan du ve nei chuan chin hi ngai thina so thing te tun laia kan han tia so thing te po hi sarkarin an la a thal te po February thla kan thal kha thlama sa vel khanin bayar leina vel po kan han dong fel chawa khatiang vel bor kha kan ni chuwang chuanin a boi thlak thina sarkarin a support price min pek tur phei chu tun thlengin a thal ho pon an la hmulowa veilo ero chu ti hian han chinganga an han chilanga an chil non zo an phorowanga tikhana ret om ngal an buk zopia ka man mu ngal zelani chu ni wangin lo thei loin thingtlanga chuan veilo hi kan chinanga ya aman po aman zo ka kg khat zathum zali ten an hral veilo tui tha tak ani phei chuan zanga te pon an hral thin ani tikhuan ko veilo hmun vek ani khu tilai kawr kam atang khuanin a rawn chho veilo a thapa ngai thei ni chuan thar nual tur anga yang veilo po a tiak tha khawp mai po at maya akara ron lang tir au hu veilo tiak vek an ni sei tang khan veilo hi ni puma khan ni khu hian quintal engzat nge an hral chuang quintal za chuang fe chu kan hral chhuakin a rin awma tiang lai tui ral tlang dunga chuan veilo pathian khat chuanin quintal zathum zahnih tih te an hral chhuaka a pawisa a kg zathum han chhut pawh kha tam em mai ni tao khun khu nei tu pa na bung me ka tikhuan hei veilo hmun a tha dup dup ania veilo hrui zam hin chek me ka nih hmel e hrui zam phong me ka ni tikhuan tiang lai te pawh hi veilo te tlai na lampang ani wang le tiak langsar lowa kina sen a khat chho phuin don ani veilo te a pawl lowa om tluan thei ni chuan ti hianin
a thok tu om chun chu ma hi ni mai a mi dang tu ma pui tu nei lawa a vei lo hmun hi tin thum hmun zet chu ni rin oma ama in a hlo turin an han kap masa a ati chuan vei lo an the a tia hnim ron chor le hi an la le ni ti hianin vei lo hmun hi ti lam per a chho po om duai mai a khi milem a ken a thlam kha om ani chiek tha at khop mai a ha thla khu ta a bun na khata tang hian lamong a vei lo chiek at mai so de pei chu a vei lo chiek hi a sei sak fe chu ngai ve don ani a pamal sia patai ma pasal thalai lo ani vei mim pong a engma zat an kek to he lo om chho chu mai tung a tu lai kan kal na khan hi a ti hian kumina a vei lo te hi a pa ngai a chiek tha a om chho the ni chuan a ke ni khuwa po a quintal zahni a borvel te chu kan thar chhok le tura bei sei chini la a chu ya kan han nei de huka a kan thar dan tlang puite ni thina quintal zahni zathum ti te kan han hola vei lo tui that chuan a zali ten thala zathum niam lam ten ni a chu a sum vei lo ti pe sa sum from an em mai ni ti hian a bin han siam zonga nakina January tha top lam borvela ek chiate han lor lenga a voi ni voi thum te a vei lo hi kan lo thin ani a chu e kan khuwa kan ti dan ani kuminai ro ka chuan ro tui tlak to hnu thleng khanin vei lo re to ma wangin han lowa an hral an char le an hral le tho hlom mai ni ti lai hi pu choi a so thing mun ania ti lai thla chun thlo fai to khu ta khon khu an bunge so thing mun vei lo mun an thlo chungin lo ni ma khu nim ve bap khop mai an ni po so thing mun an nei nim khop mai na gera chon fai vuk tur angai pu som te lo nia ni hi kangwar to nuwa le nia le man khop mai lo kun ni po an bu po an tu tlaya tha sot khop mai to an bu tha to khop mai so hi upc a thlai mun ani thunga an ni po so an fe so ta son bung ani bu le thlai na kena chon oma puitlen huna chana hring dup tur angai so vei lo mun chu kan hre thiam anga fai vul bik mai ni ti lai te ku ti lai mong ber ku pi engi te lo ni pi eng sangi te an ni po thlai mun hlang ni don ani pu tlem ten sing pu som te lo van nei em ani ni hi pa van nei ani lo wa sa mangkho sa kha sang ni thum lekin aleya trin bu trin ni don an tu
vạ hạ ngay lo ani ki ti lai lo lang ki pulal lua lo ni hi e kan ho chok na kong tur ani ti chuan ki ti lai chul noya kin kong pu ya kal pheya chu chu he tin ron pheya chu chu kan han po don ani an video mi lo thlir sak thin tu te video top lam kan hnai tonga min lo thlir saka min lo en sak thin tu zong zong te chunga lom thu kan soya tin la subscribe lo ten min lo subscribe bezel ula subscriber sang khat tin kan langa ya kan la tin lo dewa a view tu zong zong te in khongai na kan ron di la kan video min lo thlir saka min lo ngai hlut sak tu zong zong te chunga tin lung takin kan lom thu kan soya nakin a video dang ate po an ron upload ze tura te po ngai la nakin a veilo that huna te tin bu seng hun ate akan ron ti chun zom ze langa rem chan dan angin lo zo ate po a hun le mai dona thale chauki ni dona achung hun te po chu kan ron ti chau tura ngai la thange video mi lo thlir sak tu zong zong te in zawai chunga lom thu kan soya in zawai in bye bye vek u